Tun tumah hian Pu Vena hun thar Aizawl ami thusawi kan ngaithla leh dawn a, a hun tha deuh mai mai lo siam sak leh ka lawm tak zet a ni. Chuan thusawi tur nei te kan rawn bar dah khan min rawn be pawp zel ula. Tin hei a lo ngaithla tu te leh a en mang lo a eng emaw deuh a lo hmu tu te hian anmahni biak an duhnaah hian Introduction ah khan ka number Puia Tochhawng bul tlangpui biak theihna tih ka dah, keimah number tih kha an hre lo thin nge mawni. A mi hian rawn phone sual nawlh nawlh zel mai kha kha chu ka number a ni tih ka lo hre tawh ula. Thusawitute number hi a hmasa lamah ka sawi thin a, description ah te comment ah te ka pin thin a ka tia kha ka lo ngaichang ve tawh rawh thin tawh turin ngaithlatute kan ngen che u ni. Awle Pu Ven chibai le. Chibai. Umm. Hun tha deuh mai mai lo siam sak leh dawn a ka lawm hle mai a. Venah hian a vawi thumna atan kan han ti leh dawn a. Khan nangmah lama sawi tur awm ang te kha han sawi leh mawp mawp la. Awle awle. Umm a hmasa in eh Pathian leh Puia Puia YouTube Channel aw Pu Puia kal tlangin hei Pathian thu kan puan chhuah leh dawn avangin lawmthu kan sawi hmasa leh ni sela. Tichuan a hrim hrim a hei ka lo sawi lem lo va, lo sawi hmasak awm tak a ni tih lamah te pawh ah Thirtu te zingah hianin he YouTube pui YouTube channel hi lo la subscribe lo ka tih ang kha awm thei a nia chuvang chuanin umm ah hei a ropui a YouTube channel neitu hi Pathian thutak puan chhuah theihna tur a in a inhawng a nih vang hian lo subscribe sak zel teh u tih kha kan sawi hmasa bawk a. Chuan min lo ngaithla tu kan thusawi hmasa khanin thahnem riau mai a lawmawm ka tia a lawm thu ka sawi duh bawk a ni. Min lo thlir a, min lo ngaihthlak sak zel tur pawhin ka duh khawp mai kan ngen nghal bawk ni rawh se. Tichuan hei zanin chu a vawi thumna tur a ni ta a, ka thusawi tur thupui tan chuanin Chawlhni Sabbath ka serh chhan tih hi sawi ka rawn tum dawn a ni. Pathian thu chhiar hmasa leh phawt ila tha ang. Chanchin tha Luka ziak bung 11 chang 27 atanga hnih riat thu chhiar hmasa ila hmun hniah chhiar ka duh a. Tin, heti hi a ni a, chung thu te chu a sawi laiin mipui zingah hmeichhia tu emaw a lo au chhuak a. A hnenah, I paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek hnek pawh, a ti a. Ani erawh chuan, A ni, nimahsela Pathian thu hria a zawmte hi mi ham tha a ni zawk e, a ti a. Petera lehkhathawn pahnihna bung thum chang 15 leh 60 thu chhiar leh ang. Tin, kan Lalpa dawhtheizia chu chhandamna ah ruat rawh u, Kan unaupa duh tak Paula pawhin a hnena finna pek ang zela in hnena a ziak ang khan a lehkha thawn zawng zawngah chuan chung thu chu a sawiin chutiang bawkin a ziak a ni. Chungah chuan thu hriat har tak te a awm a, chung chu mi ping lo leh mi nghet lo ten Pathian lehkha thu dang an ngaikawi angin an ngaikawi a, mahni leh mahni an intihboral phah thin. Ka chhiar hnun zawk, Peter lehkhathawn pahnihna bung thum chang 15 leh 60 thu hmang hian Thlarauin, Pathian Thlarauin Chawlhni, Sabbath, zawka hi Kerala tul tih min hriattir a, thil dang pawh min hriattir a, amaherawhchu He Chawlhni Sabbath ka serh chhan tih kha sawi tur kan nih vang Chawlhni bikah hi min hriattir hi ka rawn sawi dawn a ni. Hetah hian mi fing lo leh mi nghet lo ten Pathian lehkha thu dang an ngaikawi ang an ngaikawi mahni leh mahni an tih boral phah thin a ti a tih hi. Mi fing lo hi he khawvel thiamna leh he khawvel mihring mihrinna mi fing lam hi a sawina nia ka lovin ka hria ka hmuh ve danah chuan. Mathai bung 25 lamah khan nula thianghlim hmang khanin tehkhin thu kan hmu a. Thlarau thianghlim nei lo kha nula a fing lo, a nei kha a fing ang a sawi a ni tlat a. Chuvang chuan thlarau thianghlim neitu a sawina ka ngai ni helai mi fing lo leh mi fing mi fing lo leh mi nghet lo ten a tih ah hian mi fing lo chu thlarau thianghlim nei lo tute e a tihna ka ngai a. Chuvang chuan thlarau thianghlim kan neih hi a pawimawh hle a ni. Ka chhiar hmasak zawk Luka pung 11 chang 27 hi riat thu kha ngaihtuah leh ta ila. Pathian thu hi hre turin keini Zofate pawh missionary ten tikhan min lo zawng chhuak a ni a. Thiltu an awm ngei ngei ngai ni. Chu lo leh ah chuan Pathian thu tak kan hriatthiam theih nan hian Kristian sakhua kan awm hnu hianin Thlarau Thianghlim kan neih a la ngai cheu tih hi ka sawi duh a. A ziak dum ringawt ni lo, Thlarau ina min hriat fiah tir hi ngai ang chi hi a awm bawk a, chu chu kan hriat a thain ka hria a, ka sawi duh a. Tin, hriat maia zawm leh si lo nih hi e tihni Zofate zingah chuan an tam dawn hle hian hriatna ka nei thin a ni. Hriat hi ngawt hi a tawk miah lova zawm pawh a ngai a. Tichuan, i mi tam tak hi chu kan pi leh pu nu leh pa te atangin kan lo awm tawh na nia tih avanga thu dik leh thu tak zawk Pathian thu kha tiang an an la han hriat chian tawh hnuah pawh la awm zui reng zawm chuang lo te pawh awm thei a nia. Tin, thlarau ina a hriat tir tawh si mahse an nihna te an rawngbawlna te An ropuina te chan dawn anga an inhriat avanga zawm ngam lo, puang chhuak ngam lo te pawh hi thil awm thei tak ni dawnin ka hria heng te pawh hi ka rilru awm a. Heng vang te hian nge niang aw pakhat ana Lal Isua khan a a hminga thil mak ti thu sawi thin te pawh kha nangni ka hre ngai lo chu ka la tih dawn a tih tlat na chhan kha tih te pawh hi ka rilru a awm thihna chung te pawh chu kan sawi lang duh bawk a ni. Hei Kristian ringtu te hi kan inthen darh nasa hle a, pawl hrang hrangin ti hian kan awm a. Min then darhtu chung hrang hrang zinga pakhat Pathian thuah chawlhni a kan inlungrual lo hi niin ka hria maw? A dik lutuk. A pawi em em a hei hi. Chu lo leh chuanin Pathian dan thupek bawhchhiatna thuruk a lo awm bawk ni I tlat a nih hian i a ni tih hi eng nge ni? Mi tam tak hian an hre lo ni hian ka hria a, a pawi ka ti a. Chung lai te pawh chu kan ta lang duh a, chawlhni chungchangah hian kei ngei pawh thlarau in min hriat tir hma chuanin chawlhni ngai pawimawh lem lo hetiang ang kha ka nia i Kha Baptist Kohhran pawl a awm ka nih thu te pawh kan sawi tawh kha. Chuvangin Sunday lo hmang thin tuk te zinga mi te pawh ka lo ni nghe nghe a ni. Chhungtina kan kawl hemi Mizo Bible kan tih mai BSI hemi ah hian he Sabbath Hi chawlhni tiin Duhlian Lusei tawng hianin ziah a lehlin a ni ta. Bible-a chawlhni tih kan hmuh ho hi chu Sabbath kha a ni mai a. Tichuan a lehlamah Sunday veinia chawlhni pakhat kan hman mek hi chu ni sarih ni hmasa ber, kar khata ni hmasa ber, chawlh kar khata ni hmasa ber tiin Bible chuanin min ziak sak bawk a. Tin, chawlhni hrim hrim hi. Hebrai tawng niin mi eng nge ni theologian mi thiam te thu leh hla atangin maw kan hmu a kan hre thei a. Chu chu a awmzia he Sabbath chawlhni hi chawlh tih te thil siam chawlhsan chawlh detna tih te a hman theih maw chung sawina chu a ni an ti bawk a. Tichuan chawlhni hi Genesis bung hi chang khat atanga chang thum eh kan chhiarin a lo intanna ei ti mai ang. Pathian ina kha tikhan i thil lei leh van chhunga thil awm te a siam a, ni ruk chungin a siam zo a, ni sarih ni a chawl avang khan Kha kha a intanna niin ka hria a. Mihring amah ringtute hnena serh tura a pek tanna Bible-a kan hmuh lehna chu Exodus bung 16 chang 23 ah niin ka hria a, bawkana chungte chu kan sawi mai mai duh a. Hei chawlhni chungchang sawi dawn hianin dan thupek zinga mi nih vang hianin dan han tih ringawt hian lungphek a ziak Pathian kut zung ngei a ziak leh lehkhabua Mose ina a ziak thunga kha a awm a, chu chu chawlhni chungchang sawi Chu kan nih vangin chu chu eng nge ni hai eng nge ni tar lan a ngai tlat in ka hria. Lungphek a ziak Pathian kut zung chang nge a ziak zawk chu Exodus bung 31 chang 18 kan chhiarin kan hmu a tih hian kan chhiar ang e. Chuanin chu Pathian thu chhiar tam deuh hlek ka duh dawn a, rei pawh rei deuh hlek mai thei ni. Kan chhiar ang e. Tichuan Sinai tlangah amah a biak zawh chuan thu hriattirna lungphek pahnih, lungphek, Pathian kut zung tanga ziak chu Mosia a pe ta a, tiin Exodus bung 31 chang 18 ah kan hmu ni. Chu lungphek pahniha ziak chu Pathianina a kut zung tang ngei Pathianina a ziak bik a kha a ni ta. Thupek sawm kan tih mai kha maw? Chu chu thuthlung bawm chhungah dah a ni a, chu chu kan hmuh kan hriat theihna atan chuan Hebrai bungkua chang thum chang li kan chhiarin kan hre thei a ni. Kan chhiar leh hrim hrim ang e. Tin, puanzar pahnih piahah chuan biakbuk hmun thianghlim ber an tih chu a awm a, chu mi ah chu mi ah chuan rangkachak rimtui halna bawm leh thuthlunna bawm rangkachak tia luan chu a awm a. Chu mi thuthlunna bawm chhungah chuan mana awmna rangkachak bel te, Arona tiang leh tiang lo chawr te, thuthlunna lungphek te a awm tiin kan hmu ni maw? Chu chu Pathian ina lungphek a ama kut zung ngei a ziak chu chu thuthlung bawm chhungah dah bik a ni a. A pakhat leh zawk chu Mosia ina ziak i dan tho si kha lehkhabu a ziak bik a hi. Chu chu Deuteronomy bung 31 chang 24 changa hnih ruk kan chhiarin kan hre leh thei a, kan chhiar ange. Mosia chuan dan thu chu lehkhabu ah a ziak a, a ziak zo ta a. Mosia chuan Levia chi Lalpa thuthlunna bawm zawntute chu thu a pe a, He dan bu hi la ula, Lalpa in Pathian thuthlunna bawm sirah dah rawh u, nangmahni hek tuah chang rawh se, a ti ni. Hek tuah, nangmahni hek tuah chang rawh se tih lai hi e a pawimawh khawp mai bawk a na hei hi nakinah kan sawi zelna turah. Hei dan hi dan han tih ringawt hian Thuthung hlui intih lamah ringawt pawn a sawi dan chuan dan 113 lai awm niin an sawi a maw? Chuvang chuan khang dan zaruk 13 zingah khanin lungphek a ziak dan sawm kan tih leh a bak zawng kha lehkhabua Mosiana ziak te an ni tih kha a hriat theih a. Chuan tirhkoh pawla thusawi avanga chu chawlhni Sabbath chu mi tam takina veinia hian serh tul tawh lo dan bang a ni tawh hlim thla a ni an tih vangin tirhkoh pawla thusawi hmang a lo awm a ni tih kha Pathian ina nasina kan chhiar angin Petera lehkhathawn pahnihna bung thum chang 15 leh 60 thu hmanga min hriattir avang khanin engte chu nge tirhkoh pawla thuah chuanin Chawlhni Sabbath chu serh a tul tawh loh an lo tihna chhan hrang hrang kha ka rawn sawi dawn a. Hmasa berah chuan Kolosa Bung hnih chang 13 atanga 17 hi chhiar ila kan chhiar zung zung ange. In bawhchhiatna te leh in tisa serh tan lohna avangin thi hnu kha in thi hnu kha thi hnu kha chhiatna in bawhchhiatna zawng zawng leh chu ngaidamin ama rualin a ti nung cheu a. Batna lehkha thupek a ziak min hek a min do tlat tu chu a thai bo va. Chu chu Kraws ah kheng betin a la bo ta. Tichuan, lalna te, thuneihna te chu hnip thla in chung chu hneihin vantlang hmuh ah tar mual pho ta. Chuvangin ei leh in chungchang ah emaw, kutni thu ah emaw, thla thar thu ah emaw, Sabbath thu ah em, ni thu ah emaw, tuman thiam loh chan tir cheu suh se. Chung chu thil lo awm tur te hnim thla mai a ni, a tak chu Krista ta a ni. Hi. Hei hi Chawlni Samat ser a tul tawh lo hlim kha mai a ni an tihna chhan e bulpui ber pakhat chu niin ka hria. Hetah hian chang 14 ah hian batna lehkha thupek a ziak min hek a, min do tlat tur a thai bo tiin a sawi a. China kan chhiat tak ang khanin Mosia ziak tawka kha lehkhabua ziak dan chu ni a. Chuvangin heta hetah hianin lungphek a mi ti lovin lehkha a mi tih hi chiang takin chang 14 a kan chhiar ang hianin kan hmu a. Chu lehkha a mi chu nangmahni hek tu ah tang rawh se tih khan chinah khan kan chhiar a nih kha bawk a na. Chuvang chuan Min hek a, min do tlat tu chu a thai bo tawh. Chu chu Kraws ah kheng betin a la kiang ta tiin a sawi a. Lehkha tih lai hi ngaihtuah chian a ngai ni. I chawlni tih hi mi tam takin i an hre loin ka ring a. Chawlni Sabbath hi he thupek sawm lungphek a ziakah chauh hian a lo awm miah lo va. Chu chu Mosia ziak zawk lehkhabu kha khatah khanin a lo awm ve tlat mai a, zaninah chu chu i la hre ngai lo tam tak tan an a pawimawh khawp dawnin ka hre bawk. Chung chu khawi enge kan hmuh thei ang kan tih chuan Leviticus bung 23 ah khan kut hrang hrang an an hmanah te khanin kan hmu thei a. Tawtawrawt kut te, hei remna ni kut te, bawk te kut te maw khangah khanin he kartin chawlhni ni lo kut chawlhni Sabbath ho kha a lo awm a ni. Chuvangin khang kut ho reng reng kha chu thupek sawmah khanin lungphekah khanin a chuang ve lo lehkhabua mi dan ten ni. Pathianin a Lal Isua lo kal hma leh a rawngbawlna tur a lo lan hma a a mi ringtu Israel faten an lo hman ngei ngei tura dana pek a ni khang ho kha. Entirna nang a fiah thei nan hei Kan chhiar anga ka chhiar tur hi King James Version Pu Biaksiama lehlin kha a ni. Pu Biaksiama hi hei ka tangkai pui khawp mai i a fakawm a lawmawm khawp mai ka tia Mizo King James Version a letling hi zan ah hianin ka fak a amah chanchin kan chulai te chu kan sawi duh bawk a ni. Tawtawrawt kut an hman hian. An hmanah hianin tihian ti hian an ziak a kan chhiar anga, Lalpa chuan Mosia a bia a, Israel fate hnenah hrilh rawh. Thla sarihna chu mi thla hni hmasa berah chuan Sabbath chawlh in nei anga, tawtawrawt ham hriat rengna inkhawmpui thianghlim a ni ang. A reng reng in thawk tur a ni lova, Lalpa hnena meia thil hlan in hlan tur a ni, a ti. Thla sarih, thla sarihna chu mi thla ni hmasa ber kha tawtawrawt kut an hman a ni tur a ni ta. Chumi an ni hmasa ber chu chawlhni Sabbath ah an ni ah an an hmang tur a ni. Calendar te chu hei a dang a dang a kum tinin maw kan hria anga tunhma Bible calendar hi i tih danglam a ni tawh a tunah chu kan hmang tawh lo a amaherawh chu calendar chu kum tinin a danglam a hei kan tina nangin sawi ta la ni ni kumah an tina Good Friday kha tun ang lai calendar ah hianin ni kua ni ta se kuminah chuan ni 14 ni 15 emaw pawh a rawn ni daih thei tikhan a dang a dang thei ni maw chuvang chuan khalai kha kan sawi mai mai duh a Bible calendar ah phei chuan thla 13 a awm bik nghe nghe a tun ang lai calendar ah hian thla 12 heng te chu pawpina a rawn tih danglam a ni tih te pawh kha lampang kha chu sawi vak a tum lo marawh chu mi tam takin an hria tih ka hria chuvangin hemi tawtawrawt kut an hman bik ringawt hi a a tawi ber lai hi kan nge ni kan la chhuak a nia he thla sarihna ni hmasa ber hi khami Sabbath ni a ni lo a nih loh pawh khan thaw leh ni an tina nangin ni lai ni pawh lo ni ta ang se kha ni khat ni kha thla sarih ni ni khat ni kha Sabbath chawlh nia hman ngei ngei tur ni kha tawtawrawt kut an hman khan kum tinin khatiang khan heng kut hrang hrangah hian kut chawlh ni kha lo awm a chuvang chuan khang kha lehkhabu a mite an nih avangin batna lehkha tirhkoh pawl hi tawng sual miah lo nia aw tirhkoh pawlah hian a zirtir a hi keinin kan ngai kawi kan hrethiam lo mai mai zawk a nia a tawng sual lo tirhkoh pawl hi tih te pawh ka sawi duh a chuvang chuan heng helaia Kolosa bung hnih chang 13 17 a hlim tha a tak Krista ta a ni a tih vanga vawinia chawlhni Sabbath ser a tul tawh lo kan tih hi a dik miah lo chuvangin lehkhabu ami te an ni a hei ei leh in chungchang kut ni thla thar tih te heng thu ah te a tih hian heng zawng zawng hi lungphek ah awm lo chawlhni chi hi awm ve kha a ni ta chuvang chuan lehkhabu ah erawh chuan a zavai hian a awm vek a ni chuvangin lehkhabu ami te zawk Mosia ziak zawk ami te kha a ni tih kha helai thu hian ka tarlang duh a tin chawlhni hi kar tin chawlhni ni lo hi kut chawlhni te an awm bawk a ni. Khang kut hrang hrang khanin Isua a rawngbawlna chu engtin an kal hlen kut tak chu Isua Krista nih thu te i min zirtir ta tiang khanin Korinah te khan mi kan hmu ta Paula chuan. Chuvang chuan kha kal hlen kut khan engtin an Isua thi tur e a lo entir a khang zawng khang tiang khanin khang kut zawng zawng khanin Isua kha an hlim thla vek a. Khat khata kha kut an hmanah khanin ei leh in a thil hrang hrang infekna te awmze nei takin tin khang a kutah ho ah khan kut chawlhni te pawh kar tin chawlhni ni lo kha an lo hmang thin a. Chuvang khang khan Isua rawngbawlna tur thil tih tur kha a tin zawn vek avang khan hlim tha a nihna chhan kha a hmasa berin e ka sawi duh a. I thenkhat chuan ti zawng hianin sawiin awm leh bawk a, kum sang rorel lo awm tur e hlim thla a hlim thla a ni. He Sabbath hian chawlhni hianin tiang pawla sawi te pawh an awm a, kha lampang kha chu kei chuan ka hriatpui lem lo tih te pawh kha ka sawi mai mai duh bawk ni rawh se. Tichuan pakhat leh chu Rom bung 10 chang li hi Chang li leh chang a aw hei hi a ni leh in ka hria a. Kan chhiar ang. Krista chu ring piangte tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Mosia chuan dana felna zawm chu chu felna avang chuan a nung ang tiin a ziak a tih hi. Krista chu a ring apiangten felna an hmuh theihna dan atana dan tibangtu a ni a tih vang hian mi tam takin dan zawm lam a ni lo. I tiin an kan chhan a, hei hi chuvang chuan chawlhni serh te pawh kha Sabbath serh te pawh kha an ngai pawimawh ta lo vek mai a, chu chu a dik lo hle a. Helaiah hianin a changana zawkah hianin ti hian a ziak a, Mosia chuan dan a felna zawn chu chu felna avang chuan a nung ang tiin a ziak a tih kher kher a hi. A ziak a tih lai hi I zu chhiar hian a chiang vek a, lehkhabu a mi zawk te a ni, Mosiana a ziak zawk a kha a ni. Pathian ina a kut zunga a ziak lungphek a mi kha a ni lo a ni. Tirhkoh Paula'n helaia a sawi awm a sawi zawk a hi. Chuvangin helaia sawi pawh hi tuna kan sawi tak ang khan khang kut chawlhni leh ah khang kut an a an hman a khang ding thil hrang hrang ei leh inchungchangah pawh ni rawh se khang ang kha i Lal Isua lo kal hian lehkhabu mi zawk kha engemaw chen kha bang ta kha a awm avangin chuvangin Mosia ziak zawk a ni. Helaia an ṭanchhan ṭhin pawh hi Rome bung sawmchang 14 a ring apiang tan dan tibangtu a ni tih hi e ka rawn sawi lang leh duh a a rei lutuk ang ka tih deuh zawr zawr tih ang Galatia bung thum chang sawm atanga 14 thu hi kan hriat leh hei hi an ṭan chhan leh a dan thil tia awm piang te chu an chhe hnuaiah an awm si a dan dan lehkhabu Thu ziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tiin a ziak a ni si a. Tin, Pathian mit hmuhin tumah reng dan avanga thiam chang an awm lo tih a lang reng a ni. Mi felte chu rinna in a nung ang tih a ni si a. Tin, dan chu rinna mi a ni lo. Chung anga titu chu chungah chuan a nung ang, chungah chuan a nung ang tih a ni zawk e. Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta a, thing a khai kan apiang chu an chhe dawng a ni tih ziak ang. Ziak a ni si a. Chutichuan Abrahama chunga malsawmna chu Krista chungah chuan Jentail-te chungah a lo awm thei ang a. Tichuan rinna avangin thlarau tiam chu kan hmu thei ang tih hi. Helai hianin chang 13-na hi Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta tih hi. Chuvangin dan an chhe laka ta min tlan chhuak a, chuvangin dan thupek zawm lam a ni lo, chawlhni Sabbath serh tih vel lam a ni lo tih nan an hmang niin ka hria a hei pawh hi. Chuvangin a pawi ka ti hle a, ngaihtuah chiang ila a hma chang sawmnaah hianin dan lehkhabu a thuziak zawng zawng tih hi a lo tel tlat mai ni. Helai Galatia bung thum chang sawm atanga 14 chungchang thu velah pawh hianin lungphek a mite a lo sawi miah lo. Ti ko pawl hian tih kha lang a hriat thei ta. Lehkhabu a mite e a ni a lo sawi zawk ni tirhkoh pawl hianin enge ni dan an chhia chu e kan tih chuan khang lehkhabu ah khanin phuba lak nghal buai buaina dan te maw khang ang kha a tam em em a chuvangin khang khang tiang ang thil tam tak e khirkhan tak tak e hlauhawm pui pui Pathianin a hun lai kha tih hun laia mi Israel fate a lo enkawl na ama mite a lo enkawl na dana kha a awm a khang lehkhabu a mite Chin ami kan chhiar khang kut an lo hman ringawt pawh kha hau tak tak a ni. Ran tam tak tal a ngai a, ni eng emaw zat chhung hman a ngai a. Chuvang chuan dan an chhe laka ta min tlan chhuak a tih hianin e heng Pathian e dan zawng zawng hmeh bel nana hman chi ni lo. Lungphek a mite zawng zawng dan sawm te zawng zawng pawh hnawl bo nana hman chi ni lo tih te kha. E ka sawi duh hei pawh hi chawlni ngaih pawimawh loh nan an hman a ka hriat avangin kan e ta lang duh ni chu. Tichuan pakhat leh chu hei FSC bung hnih chang riat atanga chang sawm hi a ni leh in ka hria chuan chhiar ange. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni si a, nangmahni thawh chu a ni lova Pathian thil pek a ni. Thil tih vang a ni lo ve, chuti lo chuan mi na chhuang dah ange. Thil thatih atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni sia. Chu thil thatih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih hi. Hetah hianin rinna vanga khawngaihna chhandam keimahni thawhchhuah a ni lo, Pathian thil pek a ni e tia a sawi vang hian tirhkoh pawl hianin e hei rin mai hi tawk alawm dan zawm lam a ni lo, Pathian thupek zawm lam a ni lo tih nan an hmang thin a, chawlni pawh chuvang chuanin Sabbath ni serh pawh ngai pawimawh lo nan an hmang niin ka hria a, thil tih vang a ni lo. Chuti lo chuan miin a chhuang dah ange, changkua te a tih zel avangin. Amaherawh chu chang sawmna hi ngaihtuah ta ila, thil khat tih atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak an ni si, a ti leh lo si a ni. Chuvangin helai an pansan nia ka hriat pawh hi a dik thei lo a ni. Chuvang chuan hei hi ngaihtuah chian ngai tak niin ka hria. Pa sawmhnih paruk ah phei chuan thlarau tel lovin ta chu thi nia chutiang bawkin thil tih tel lo rinna pawh chu thi ni ti. Johana lehkha thawn pakhana bung thum chang li leh changa ah pawh Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu khirh si lova Pathian fin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a, hei hi ni khawvel a ngamna, khawvel hmeh a ngamna chu kan rinna hi tiin kan hmu bawk a. Johana te hian chuanin rinna leh Pathian thupek zawm hi an kalkawp tir tlat tih hi hei chiang khawp mai a. Tin, Jakob-a pawh hianin thil tui tel lova rinna chu engmah lo a nih zia a tarlang bawk a. Chuvang helai Efesi bung hnih sang riat atang sawm a rinna avanga khawngaih a chhandam kan ni tih pawh hi mi tam takin an ngaikawi a, Pathian thupek leh dan zawm lam a ni lo, chawlhni Sabbath ni pawh a pawimawh tawh lo tih phah nan an hmang niin ka hriat avang heng tiang te pawh hi a pawi ka ti em em a ka rawn la chhuak a ni. Tichuan, Rome bung 14 changa leh chang ruk thu pawh hi an la chhuak niin ka hria. Chawlhni, Sabbath ni hman tul tawh lo an tihna ah mi tam takin hei hi an zirtir niin ka hria a. Kan chhiar ange. Rome bung 14 changa chang ruk. Mi pakhatin ni khat hi ni dang aiin a ngaihlu bik thin a, mi dangin ni zawng zawng hi ang In ang theuhin a ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah in hrechiang rawh se. Ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a ni. Tin, engkim eitu chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi vangin Lalpa chawimawi nan a ei thin. A ei lotu pawh chuan Lal Pathian hnenah lawmthu a sawi a Lalpa chawimawi nan a ei lo thin a ni, tih hi. Hemi vang hianin chawlhni, Sabbath ni serh hian awmzia nei tawh lo. Mi in a duh duh ni a ser ang, a pawina awm tawh lo tih nan an hmang thin in ka hria maw? Chuvang chuan ko pawla helai a zirtir hi a sawi chhan a hi i chu chu lam a ni lo hei chawlhni tih pawh a thuah hian a awm lo hrim hrim a chuvang chuan i bung 14 thu hrim thu hrim hrim hi rinna ringtu hmasa kha tih laia mi ringtu hmasa te kha tun ang lai ang tho hianin ringtu chak deuh in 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 pe thuk deuh an awm a, chak vak lo an awm a, khang lai inkara thu neuh neuh awm a kha tirhkoh pawl hian a va remna ni zawkin kei chuan ka hria a. Ei leh in chungchang thu ah te an ti nan ringtu chak deuh chuan hei tun ang lai te pawh a evangelist ho te chuan chaw te pawh an nghei tluk tluk thin a nih hi maw? Khati khatiang khan e chawnghei ni kar khat chhung khanin. nei te, ni ser bik nei te khatiang te kha an awm ni zawkin a lang a. Chuvang chuanin helai thu hi chawlhni tih pawh a sawi lo hrim hrim a, chawlhni sawi nana kan hmeh bel mai hi chu a dik thei lo a ni. A helai tirhkoh pawl a sawi awmzia chhiar chian hian chuan tih kha ka sawi duh a. Chuvang chuan helai thu hi mi tam takin chawlhni ngaihpawimawh loh phah nan, Sabbath ni ngaihpawimawh loh phah nan an hmang hi ngaihtuah chiang se ka duh ngawih ngawih a. Chuvangin ringtu chak deuh te chuanin tiang khanin chawhngheihna ni, inserhna ni te pawh, ni serh te pawh te khanin he kar tin chawlhni ni lo te pawh an lo ni kha. Lal Isua lo kalai pawn Farisai te pawh an sawn nghei nasa thin ni kha maw? Chuvang chuanin i leh in chungchangah te pawh khatiang khanin a then an inpek em em a, vegetarian thlai chauh ei duh, khatiang ang sa reng reng ei duh lo te pawh an awm a, khatiang laiah neuh neuh thu leh hla lo awmah khan tirhkoh pawlah hianin a va remna zawk niin ka hmu a, chuvang helai hi chawlhni a sawi lo hrim hrim a, chuvang chuan chawlhni ti lo hrim hrim a thu ah pawh hianin hei hi ngaihtuah chiang teng uah ka rawn ti duh. Tichuan Hebrai ami hi ka rawn la chhuak leh a, hei hi Hebrai bungriat sang sarih thu hi an hmang bawkin ka hria a, Chawlhni Sabbath ni sawi bo nan hman lo phah nan a tul tawh lo tih nan an hmang niin ka hria a. Kan chhiar anga thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thun nawn a ngai lo tur tih ni vang hian khang dan kha thuthlung tia a sawi tho vang khan lungphek ami nia maw lehkhabu mi nia maw chuvang chuanin khang zawng zawng cancel ngaih pawimawh lo phah nan thuthlung tharah chuan rin mai tawk. Hei, Hebrai bungriat sang sare pawh khang thuthlung hmasa reng reng dan thil khang zawng zawng kha chu i Lal Isua lo lan tawh hnuah hian chuan hei hun nawn a ni tawh. Sawisel bo a ni khang ho kha chu tiin an zirtir niin ka hria. Helai Hebrai bungriat sang sare thu hi Umm chu kei chuan chutiang lam ni lovin Lal Isua lo kal hma khan khang dan leh loh hrang hrang Pathian a mite ten an zawm tura a pek khan thisen ran ran thisen hmangin an thlung an thlung thin a chu mai ni lovin ran thisen hmangin an sual te kha an phawi thin ni kha maw. Chuvang chuan Lal Isua Krista lo kalin Lal Isua'n hei hi ka thisena thuthlung thar chu ni a tih kha a zirtirte hnenah. Chuvang Lal Isua Krista chu Lal Isua Krista chu chatuan atan kan sual thawina a lo ni ta zawk a. Lal Isua Krista thisen hnu chu kan tan Kalvaria a lo luang chhuak a. Chuvangin Chu zawka chu helai Hebrai bungriat chang sarih hianin i a zu sawi zawk a ni tih hi kei chuan i ka hriat dan leh ka hmuh dan a nia. Tin, Bible commentary i ka hmuh ve chhunah te pawh hian hei hi chutiang a ka sawi ang chuanin an sawi ve tlat mai a maw? I Pathian thu thiam tak tak E, pawina chu chu an sawi dan a nia. Chuvang chuan e, thuthlung hmasa chu sawi sel bo a nia. Chutiang ni lo se thun nawn a ngai lo tur a tia lawm hei. Chuvang thuthlung hlui lampang rawng zawng zawng hi chu kan sel vek a ni. Chuvangin Pathian dan leh thupek zawm lam a ni lova, Chawlhni Sabbath cher tih vel lam a ni miah tawh lo tunah hian chuan tia an hmang sawi nan an hmang nia ka hriat avang hei hi. Umm ka rawn la chhuak duh ni. Hemi Hebrai bung riat chang sarih chang riat chang kua chang sawm kan chhiar tho phei chuanin eh a chiang leh zual. Chuvangin anmahni zawka a dem a Pathian dan leh thupek te an zawm lo vangin eh chuvang chuan ami Israel te hnenah takinah chuan Khatiang khanin lehkhabuah te lungphekah te ni tawh loin an rilruah chang sawmah phei chuanin ka thupek te ka ka ei ka dah ang tiin maw a sawi chho zawk a ni. Chuvang chuan helai Hebrai bungriat chang sarih thu hi hei hi Hebrai hi tirhkoh pawla ziak nia an sawi thin avangin ngaih a nih avangin tirhkoh pawla zirtirna avanga chawlhni Sabbath. Bo ta leh ngai pawimawh lo tu an tam em avang hianin hei hi ka rawn la chhuak duh bawk a nih chu. A piah thin a. Chuan a fiah nan sawi chho la sawi chho deuh ka duh a maw? Tirhkoh Paula hi Sabbath ni ah hian a lo inkhawm thin tlat mai a, a sawi bo tu a. An pu ber hi. Chu chu tirhkoh te thil tih bung 70 ah khan kan hmu a, kan chhiar nge nge tiang ngai pawh. Tin, Amphipoli khua ah leh khua leh Apollonia khua ah khua an kal pel a, Thessalonika khua an thleng ta a, chutah chuan Juda te inkhawmna in a awm a. Tin, Paula chu a dan pangaiin an hnenah a lut a, Chawlhni vawi thum Pathian lehkha thu atangin phun taka chhut puiin Krista chu hriam tuar tur reng a nih zia te, mithi zinga ta pawh tho leh tur a nih reng a nih zia te a hrilhfiah a, a ti lang thin a. He Isua thu ka hrilh cheu hi amah hi Krista a ni tiin kan hmu a ni maw? Tirhkoh Paula khan tikhanin Chawlhni apiangin a dan pangaiin a inkhawm thin a ni tih helai thu kan chhiar hian Tirhkohte thil tih bung 70 chang kan chang hianin kan hmu a. Chawlhni sawi bo tu ber hi chu chawlhni ah erawh chuanin Lal Isua vahna lawn tawh hnuah pawh hian a inkhawm thin niin ka ti kan han chhiar khan chuanin a lang tlat a ni maw? Hetah hian chuan Lal Isua a awm tawh lo, vanah lawn daih tawh an in rawngbâwl hna tirhkoh pawl te pawh tikhan an rawn harh a, Lal Isua'n a tir a, tiang khan rawng an bawl tawh kha a nia. Chuan tirhkoh pawl hi dan zawmtu, Pathian dan leh Isua zirtirna dan zawmtu a nih zia hi Korin thawn khatna bungkua chang 20 atanga hnih khat kan chhiar hian kan hre leh thei bawk a, kan chhiar ngei pawh. Juda te ka lak luh theihna turin Juda te hnenah Juda mi angin ka awm thin. Dan hnuaia awm te ka lak luh theihna turin dan hnuaia awm te hnenah dan hnuaia awm angin ka awm thin, dan hnuaia awm si lovin. Khang dan hnuaia awm si lovin a tih hianin hriatthiam ngai takin ka hria. Serhtan te, phuba lak nghal buai buaina dan te khang thil tam taka kha tirhkoh Paula hian chuan a bang tawh a ni tih hian a zirtir a. Chuvangin khang ang dan khirkhan tak tak, khang kut an hmana khirkhan tak tak ang chi te kha khang ang kha tirhkoh Paula hian chuanin a hrechiang a, a buaipui lo va, khang kha a tul tawh lo te zirtirtu ni vang dan hnuai a awm si lo na tih hi niin ka hria a. Tichuan chang 21 a dan nei lo te ka lak luh theihna turin dan nei lo te hnenah chuan hnenah dan nei lo angin ka awm thin. Pathian dan awi lo si lovin Krista dan zawm siin a ti. Tirhkoh Paula hian chuan Hetah, rinna avanga khawngaihna chhandam tih te thil hrang hrang kan chhiar kha mi kha mi tam takin tun ang laia an ngaihkawi lai hian tirhkoh Paula hian chuanin Pathian dan chu a lo zawm si ni. Krista dan, Pathian dan zawmin a lo nung reng mai a. Veni erawh chuanin rin mai hi tawk dan zawm lam a ni lo kan ti bawk sia, an ti bawk sia mi tam tak hianin tirhkoh Paula Te nen hian chuanin heng ho hi chuan inang lo deuh ni tih te pawh kha kan ngaihtuah zui tan kan tar lang mai mai duh nih chu. Tichuan hei chawlhni Sabbath hi ringtu Kristian mi zawng zawng tan per tur a nihna chhan hi sawi thain ka hria a. I Chung chu kan hmuhna chu Isaia bung 56 chang khat atanga chang riat te, Marka bung hnih chang 27 te, Hebrai bung kua, he bung li, Hebrai bung li chang kua chang 10 te a ni a. Marka hi kan chhiar hmasa ber anga, tin amah vekin an hnenah chuan chawlhni hi mihring tana siam a ni. Mihring Hi chawlhni tana siam a ni lo tiin Lal Isua'n a sawi na hei hi. Amaherawh chu amah ringtu tan lo chuan mihring hi chawlhni tana chawlhni mihring tana siam a ni a tih rual rual hian amah ring lotu tan khan chuan a ni chuang miah lo va, amah ringtu tan erawh chuan chawlhni hi serh tura siam a nih thu Lal Isua'n chiang takin tah hian a lo sawi a ni. Tichuan Hebraia mi hi sir leh taila. Bung bungli chang kua chang sawmah hian chuti chuan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna la awm ta fo va, tu pawh Pathian chawlhna luta chawl ve tawh chuan Pathian tih ang khan hnathawh te chu chawlhsan ve thin a lo ti. Pathianin ni ruk chungin lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng a siam a, ni sarih ni a chawl a, mal a sawm a serh ang chiah khan keini amah ringtute pawh I Pathian mi, Pathian mi ni lo chu ringtu zingah kan awm lovang, Pathian mi kan inti vek ang maw? Chuvang chuan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna la awm ta fo va tiin chiang takin helai hianin i a lo sawi a, Pathian tih ang khan chu chawlhni chu kan hnathawh te chawlhsana serh turin min zirtir tlat a ni. Tichuan. I Israel fate hnenah chaw pe, Jentail te hnenah pe lo tih ang chi, hnam dang hnena pek lo tih ang chi te a tam em avang khan hei pawh kan chhiat lang leh teh ang. Isaia bung sawmnga paruk chang khat atanga chang riat hi kan chhiat teh ang. Lalpa chuan heti hian a ti, Dik takin rorel ula, dikna in ti rawh u, ka chhandamna chu lo thleng dawn ta a, ka thatna pawh tih lan a ni ang, chutiang thil tih a vawng Tu mihring fapa, Sabbath bawhchhe lova ser leh sertu leh thil tha lo reng reng laka a kut vengtu chu a ni hlawh e, Lalpa zawmtu ram dang miin a ti. Lalpa zawmtu ram dang miin hetiang hian ti suh se, Lalpa, Lalpan a mite lakah min en hrang bik mange ti suh se, mi thil reh pawn kei zawng thing ro mai ka ni ti hek suh se, Lalpa chuan heti hian a ti. Mi til reh ka Sabbath te sera ka duh zawng ang duh ve a ka thuthlung vuan tlat tu chu ka inchhungah leh ka kulh hung chhungah ngei hian fanu leh fapa te aia dinhmun leh hming tha zawk ka pe ang a, boral tawh ngai lo tur kumkhaw hming ka pe ang. Ram dang mi fapa te Lalpa rawngbâwl tura amah zawm a Lalpa hming a inat avanga a chhiahhlawh ni duh a Sabbath bawhchhe lo Tura serh a ka thuthlung vawng tlat tute pawh anni chu ka tlang thianghlim ah ka hruai ang a, ka tawngtaina inah hlim takin ka awm tir ang. An halral thil hlan leh an inthawhna te chu ka maichamah lawm taka pawm a ni ang, ka in chu hnam tin tan tawngtaina in an ti dawn sia. Helaiah hianin Jentail te leh A hnam khan Israel fate chungchang a sawi a, chu mi chungchang a sawinaah chuan Chawlhni, Sabbath ni leh khang ih Lalpa rawngbâwl tura inpe a hnam thlan ni lo Jentail te pawh umm ama mi a tlang thianghlimah ih eng nge khang ang kha Mi zawng zawng amah ringtu Jentail mi ni maw, hnam than te ni maw? Eh, Pathian hetah hianin a lo lawm tur thu maw? Kan hmu ni, a sawi tlat a ni. Tah hianin Israel fate chungchang ringawt a sawi na ni miah lo. Hnam dang mi tih hi Israel fate ni lo zawng Jentail te zawng zawng sawi na kha a ni mai ta. Chuvangin ram dang mi khang chawlhni Sabbath te ser ve a, a rawngbâwl tura a chhiahhlawh a inpe duh kha chu a thuthlung khang a dan te vawng a zawm duh khatiang khatiang ang an nih kha chuanin i Pathianin ama mite a pawmin a lawm anga a tlang thianghlim i ah a hruai tur thu a sawi a ni. Chuvang chuan Vainia mi tam takin Jentail te hnenah a pe ve lo tih ringawt hi chu a dik thei lo a ni tih kha kha kan chhiar tang khan a hriat theiin ka hria khang kha kan tar lang leh duh bawk a. Tichuan hei chawlhni hman dan tur ser dan tur hi Isai bung sawmnga pariat chang 13 kan chhiar chuan kan hre thei a tih hian an ziak a. Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlim a, i duh zawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, mahni kawng zawh lova, mahni nawmsak bawh lova, mahni thu sawi lova i sawi mawi chuan tiin. Chawlhni chu tun anga chawlhni kan hman dan a hna hna thawk lova in Pathian chawi mawi tura inkhawm tura kha mi nia thianghlim taka nung tura Pathian duh dana nung tura awm kha a ni mai thu Isai bung 58 chang 13 kan chhiar chuan. kan hre thei a ni. Hei chawlhni Sabbath serh te tan chuan hetiang khatiangin Pathianin chu mini chuan tih phal loh a nei teuh alawm an ti thin a. Chung zingah chuanin theipui hna ro ai ri chawi lo tur tih te eng te chu Bible a awm lo hrim hrim a. Chawlhni a mei chhem lo tih te khang ei hi chu a awm a, amarawh chu enge a sawi chhan, enge awmzia chawlhni a mei chhem lo hrim hrim chu Pathian chuanin a phal lo em mi, Sabbath ni a mei chhem lo hrim hrim chu tih kha sawi chiah ngai tak a ni, hriat thiam ngai a ni hei hi. A tih lai khanin heng vel a sawi a pek lai khanin mana hmang khan a chawm thin ni kha maw? Chuvang chuan a kha kan hre theuh ang a. Tin, a hrim hrimin hang kut chawlhni an hmanah te pawh khanin Ei ami ei an ei tur ei rawngbawl kha chu a lo phal tlat mai a. Tin, a thar apiangin hal ral thil hlan hlan te a lo ngai an an hlan thin bawk a, nitin hal ral thil hlan te an hlan thin bawk a khatih lai khan. Chuvangin Chawlhnia an awmna reng reng a mei chhem lo tur ti a lo inziak ve kha i a awm mah se. Hriat thiam ngai tak a ni. Hemi rawngbawlna hrim hrim hi atana mei chhema hi chu heng zawng zawng kut an hman a, kut chawlhnia eirawng an bawl te, thla thar apianga eirawng halral thil han an hlan khatiang ang chi te, nitin a halral thil han an hlan te ngaihtuah chuanin a dik thei lo a ni. Kha mi pakhat phei chu chawlhniin thing a fawma numbers bung 15 chang 32 thuma kan chhiar chuanin lungin an deng hlum a nih kha. Khatiang ang hnathawk tul lova thing fawm te tul lova hmeichhe mai keini Israel hnam bo zofa te pawh a thingtlang ah chuan tun ang lai thleng pawn niang thlasik lai phei chuan khawlai a mei han chep a khatia maw han ai ching te kan nia chuvangin khang tiang zawk ah kha a sawina e zawk niin a lang a chutiang a nih loh chuan a dik thei lo nitin halral thil hlan a ngaihzia te kan hmu a chuvang chuanin Halral thil hlan hlan tur chuan mei chhem a ngai a, khati hun lai chuan tun ang laiin gas te a awm hmel lo va maw? Chuvangin khang ting te kha kan sawi duh chung chu i numbers bung 28 chang 11 te kan chhiar chuan extra extra bung thum changa kan chhiar te Exodus bung 12 chang 16 kan chhiar ten tuna ka sawi ang chi chu i kan hrethiam thei dawn a ni tih te kha kan tarlang leh leh duh a. Chuan hei mi tam takin tun ang lai thleng pawhin an la puh a, Isua leh a zirtir ten chawlhni an bawhchhia tih hi maw? Hei hi a pawi khawpin ka hria. Isua leh a zirtir ten chawlhni bawhchhia ni se Isua hi Min tlan turin, min phandam tur khanin a tling miah lo. A qualify dawn miah lo tih hi hriat a ngai a. Rome bung bungli chang 15 chuan dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohna erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo, a ti a. Tin, Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang li ah Tu pawh thil ti sual apiang in dan pawh a bawhchhe thin, sual hi dan bawhchhiatna a ni si a, a ti bawk a. Isua leh zirtirte khan chawlhni a buh hmunah an kal a khatia an ril a lo ṭam a, zirtirten an han tlem a han zut a niang an han ei an nuai fai ei mai tur ang chi te khang ang chi te kha Pathianin khati khatiang khanin lo puh mah se Pathianin Khatiang ang dan kha a lo pe lo reng reng a, Bible hi vawi tam tak chhiar mai la kan hmu dawn lo. Chuvang chuan chawlhni bu hmuna kal a bu vui hetiang ang kha hnathawk ka bu va seng a favah va ruai an ni lo tlat a maw zirtir te kha. Chuvang chuan khang an dan phuahchawp tam tak hmang khanin khati hun laia Juda sakhua Khang Farisai khata rawngbawltute khanin tikhan an bei thin kha a ni mai ta. Chuvangin khang ang Lal Isua dan Bawhchhian puhna te vaini thlenga ringtu inti si a, Lal Isuan dahna bawhchhiar la tih cheu kha chu a dik thei lo va. Mahsena kan chhiar ang khan Johana ziakah te sual chu dan bawhchhiatna a ni tia Lal Isua khan khang buh hmun an kal a zirtir inengna kha tih anga an puhna kha dan bawhchhian puhna kha i lo dik dawn ni ta se Isua chuan sualna a nei tihna ni daih dawn a maw? A dik thei lo reng reng a. Chuvang chuanin khatiang an puhna ang chi kha dan kha Pathianin a pe lo a, dan a awm loh vangin bawhchhiatna pawh an nei lo a ni tih te pawh kha ka sawi duh a. Isua'n sualna nei lo zia, dan a bawhchhiat lo zia chu pakhat chauh kan la chhuak a, kan chhiar kher teh ang. Hebrai bungli chang 15 thu hi puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga chhehna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e tiin kan hmu a. Lal Isua Krista hi sualna pakhat mah a nei lo a ni tih hi Bible ina a sawi dan a ni tlat a. Chuvang chuan Hang an chawlhni bawhchhian puhna te kha lo dik dawn ta ni se sualna nei ni dawn a. Keini misual te vangin sualna reng reng nei lo Lal Isua Pathian fapa kha a lo thi zawk a ni tih te pawh kha ka sawi duh nih chu. Tichuan mi thenkhat mi tam takin ti ang heti heti zawnga Lal Isua hi chawlhni dik tak zawk chu a ni tia ngaia ka tih anga zirtirna pe hian a awm tlat mai a, hei hi a dik lo lutuk a, a pawi ka ti a. Isua chu chawlhni sertu leh maw siamtu amah ringtute hnena ser ve tura dan petu nia zawk a na. Chuvangin a dik lo lutuk a, i chung anga chung anga sawi thin tena i an Pathian thu lak chhuahna ni ka hriat chu. Mathaia bung 11 chang 28 hnih pawh a thu hi ni kan chhiar a ngei pawh. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal rawh u, keiman ka chawlh tir ang che u, ka nghawng kawl ba tu la ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawh leh rilru in ngaitlawm tak ka nih hi, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Tih hi chang 28 i chin hi an la em mi niang aw chang 29 hi an chhiar tel lo em mi niang aw ka ti thin a ni maw i Isua hi chawlhna a ni a chawlhni tak chu Isua hi ni zawk a han ti te chu a rapthlak em Bible ah chutiang a inziak ang te chuan chhiar tur zawng dawn ta se chatuan pawn an hmu dawn lo hrim hrim a. Chuvangin chang 29 hi ngaihtuah chhiar tel sela kan thlarau tana chawlhna min petu zawk a ni zia Isua hi chu amah Isua ngei hianin min hrilh chiang em mai chawlhni ni lovin kan thlarau tan chawlhna min petu. Mi piang thar lo thlarau chu tih khan ah eng emaw kawngin hlim leh lawmna te pawh han nei ve bawk thin mahse Chua sualna leh enge ni rilru chhiatin rengin chung tikna in ka tiang khan piang thar lo thlarau hi chu i Isua nei lo tu thlarau hi chu a hahdam lo a ni, a rapthlak a ni. Amaherawh chu Isua neitu Pathian mi erawh chu Pathian thlarau, Isua thlarau leh Pathian thlarau leh ama thlarau inzawm a ka tih ang mi piang thar te tan khan chuanin khatiang ang mi mi piang thar lo tena an hriat ve loh, an nei ve loh nun thlarau hahdamna hahchawlhna kha an nei bik tlat a. Chuvang chuan Isua hi chawlhni ni lovin kan thlarau tana chawlhna min petu a ni zawk a ni tih hi hrial ka duh ngawih ngawih a, chu chu kan tar lang leh duh bawk a. I Pathian khan ka sawi deuh zuai tawh nain Zentel te tana hranpa dan awm ang hial a sawi te hian awm hian ka hria a pawi ka tia. Pathian hianin amah ringtute chu a dan siam hi inṭawm turin, a thupek hi inṭawm turin i min ti tlat zawk a ni. Chuvang chuanin heng Bible changte hi tarlan leh ka duh a ni ka chhiar dawn. Numbers bungkua chang 14. Tin, hnam dang hnam dang mi inhnena awmin Lalpa tan Kalhlen Kuta tel ve an duh chuan Kalhlen Kuta ti ve ti tura ruat leh a dan angin an ti tur a ni. He rama mi reng reng leh hnam dang mite tan dan ang khat in nei tur a ni tiin Mosia hnenah Pathianin dan ang khat hnam dang mite nen pawh amah an ring ve dawn a nih chuan in nei tur a ni tiin hrilh turin a ti tlat. Khang kal hian kut an hmang a, an a khak te pawh kha an hmanah te pawh khan an hmang ve duh dawn a nih chuan a chiang khawp mai. Hnam dang mite nena dan ang khat in nei tur a ni tih hi Pathian thu a ni tlat. Tin, thuhriltu bung 12 chang 13 te pawh hian ti chiangin ka hria, kan chhiar ange. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭihna thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu ni mai, a ti. Mihring zawng zawngah chuanin a hnam thlan te chauh ni thei lo. Chuvangin Jentail te pawh amah ringtu zawng zawng tan chuan Pathian tia thupek te zawm vawnna kha kan tih tur ni a. Chuan a chianna tur ber ka hriat a pathum nan kan chhiar nge hei hi. Rome bung thum chang 24 leh 30 thu hi. Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Jentail-te Pathian pawh a ni ve lo vem ni? Ni ve e, sertante chu an rin avanga thiam chantirtu tur leh sertan loh te chu an rin azara thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Jentail-te Pathian pawh a ni ve ang chu, tiin Tirhkoh Paula hianin lo sawi a. Jentail-te leh Juda a hnam chhante tan khan Pathian pakhat a ni, kan Pathian hi. Ringtu Kristiante Pathian hi. Chuvang chuan helai hian hei hian a ti chiang khawp in ka hria. Chuvang chuan sertan leh tan lo te a tih khanin mi zawng zawng a huap. Chuvangin, chung mite tan chuan Pathian pakhat a ni a, chu Pathian pakhat chuan a hranpain a hnam thante tan, a hranpain Jentail te tan dan leh thupek a siam lo. Dan ang khat amah ringtuten kan hmang tur a ni tih hi Pathian duh dan leh Pathian thu a ni tih kha heng kan kan chhiar tak Pathian thu atang khan a chiang khawpin ka hria. Kha kha chu ka ti khan ka duh tawk leng a. Tichuan ti hianin mi thenkhatin an pawm a, an zirtir mek bawk a, pawi tak pakhat mai ka rawn sawi leh duh a, tuman dan an zawm thei lo, chumi avang chuan Isua hi lo kal a ni tiin dik lo takin an sawi thin a, hei hi Bible zirtirna kal a ni tih te pawhin kan sawi duh a. Dan zawm thei lo, dan zawm thei tu mah an awm lo vanga Isua lo kal an tih hrim hrim hi ngaihtuah chiang tana tlangval hausa te pawh kha tuah nunna chan theih nan Isua hnenah enge ka tih tur a tih khan khang thupek sawm kha a haw hmu a, heng te chu ka naupang te ta ta vawiin ni thleng ka zawm alawm a ti nih kha. Chuvang chuan khang tlangval usa pawh khanin Tikhanin khang thupek sawm te kha chu a lo zawm chiang khawp mai a. Tin, Luka bung khat changa chang ruk kan chhiar chuan hei ka chhiar kim siam ange. Judai ram Lal Heroda chu Lal Heroda a dam laiin Abija pawla mi a hming Zakaria puithiam pakhat a awm a. Chu mi chuan Arona thla zinga mi nupui a nei a, a hming Elizabeth-i a ni. An pahnihin Pathian mit hmuhin fel takin an awm a, sawisel bovin Lalpa thupek leh a dan zawng zawng zawmin an awm thin, a ti. He mite hi Baptist tu Johana nu leh pa te kha an ni. He mite hian Pathian dan leh thupek zawng zawng zawmin an awm thin a ni tih chiang lutukin chiang lutukin Luka, Chanchin Tha Luka ziak bung khat changa chang rukah hianin min hrilh tlat. Tuman dan an zawm thei lova, chuvanga Lal Isua Krista lo kal a ni tih hi chu zirtirna kawng bo leh dik lo lutuk a ni tih kha heng kan chhiar leh hmang hianin a chiangin ka hria a. Chuvangin Bible zirtirna pawh a ni lo hrim hrim kha tiang ang khan zawng dawn se a hmuh pawh an hmu dawn lo tih te pawh i ka sawi lang duh a ni. Tichuan hi ka sawi leh duh a. Isua hian Chawlhni Sabbath a serh tlat a. Vawinia hian Isua ang tur kan nih zia te pawh sermon ang chi te pawh an sawi a tam a, mahse Isua chutiang anga sawitu tam tak chuanin Isua an ang lo. Engvangin maw? Chawlhni Sabbath an serh ve tlat lo Isua angin. Chanchin tha Luka ziak bungli chang 16 kan chhiar ange. Tin, a seilenna khua Nazareth chu a lo thleng a, tin, Chawlhni, Sabbath ni, Chawlhni an ti a, dan pangaiin inkhawmna in a lut a, chhiar turin a ding a. Tiin kan hmu. Isua hi a dan pangaiin a Chawlhni hi a hmang thin a, a ser thin a ni tih hi helai kan chhiar hmang hian chiang khawp mai. Chuvang chuanin Isua an kan duh chuan chawlhni Sabbath kan ser te pawh chu a lo ngai. Isua hi kan entawn tur, entawn tur min hnutchhiahtu, a hniak hnunga kan zui tur a ni a. Tirhkoh Paula te. Tirhkoh Paula te Isua te chuan chawlhni Sabbath an lo hmang an lo ser tlat. Tichuan Isuan ti hian mi thenkhatin an sawi leh thin, chawlhni Sabbath serh zel turin a lo kal khan min zirtir tawh lo ti pawl hi an awm leh tlat mai bawk a. Isuan Ni e, a rawn sawi nawn tawh lo chutiang kher kher chuan amaherawh chu amah khan khati lai ringtute khan an ser mai ni lovin Bible a ringtute zawng zawng khan an ser a an hmang mai ni lo khan eh amah ngei Isua pawh khan a rawn ser tlat mai a zawk a ni. A nih leh keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur ni a ni lo tih te pawh kha a rawn sawi nawn tawh chuang hleinem maw? Ka tih anga sawitute hian ngaihtuah chiang se la ka duh. A nih leh Pathian dang nei chu rem ta em mi? Ti dawn ila a rem si lo. Rawn sawi nawn tawh lo kha a nei nual a ni. Kan ti nan angin sawma pakhat chungchang te pawh Veinia pawl chhungah te chuan nasa takin an inzirtir a. Sawma pakhat pek chhunzawm zel tur chungchang hi Lal Isuan a rawn zirtir tawh reng reng lo a khan pahin. A nih leh a zirtir tawh si lo a pek a tul tawh lo em mi? Tul reng e, kan la inzirtir reng en lawm en lawm mi? Chuvang chuan khang ting te pawh kha ngaihtuah chian ngai tak niin ka hria a. Isuan a rawn zirtir tawh lo serh zel turin Chawlhni Sabbath hi an ti ringawt te kha thupek dang te pawh kha dan dang te pawh kha zirtir tawh loh rawn sawi nawn kher loh kha a nei a, mahse chu khang kha i la tul si. Pathian dang nei te kha a rem reng reng lo va, chuvangin khangtiang te kha kan tarlang duh a. Isua hian thupek thar min pe tawh alawm, an tiat thenkhatin leh pek a na. Hmangaihna hi thupek thar tiin a sawi a, tirhkoh Paula pawhin chutiang bawkin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tiin a sawi a, chuvangin Pathian dan leh thupek zawm lam a ni lo, kan inhmangaih chuan a tawk tih anga zirtirna hi a awm leh a. Mahse, a dik lo lutuk. Marka bung 12 chang 28 ranga thum khat kan chhiar khanin lehkha ziaktute zinga mi pakhat khan zawhna zawt a nih kha. Thupekah hian eng hi nge pawimawh ber ang tiin Isua kha a zawh khan chumi chu a pawimawh ber tiin a chhang miah lo va. Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawng, i rilru, i thlarau, i chakna zawng zawng i hmangaih tur a ni. A dawttu chu nangmah i hmangaih ang, i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih ang khan a chhang daih ni kha maw? A mak khawp mai. Kha i lungphek pahnihah khan a hrim hrimin Pathian kan va hmangaihna dan leh mihringpuite hmangaihna dan hi a lo awm hrim hrim a. Keimah lo chu Pathian dang i nei tur a ni lo, chawlhni thianghlim takin i ser tur a ni tih te khang kha Pathian kan va hmangaih chuan khang kha kan zawm tur a ni ta, Pathian dang kan neih te rem lo ta. A lehlamah chuanin nu leh pa chawimawi tual tha lo tih te khang fang fang kha veng te hek lo te kha kan mi hringpui te kan hmangaihna dan kan va hmangaih chuan khang kha kan ti dawn lo. Chuvangin. Kha hma Pathian hmangaihna leh mihringpui hmangaihna dan a kha equal to hmangaihna in Lal Isua ten tirhkoh pawl te hian hmangaihna chu dan zawh famkimna a ni tia an lo sawi hianin va hrethiam ila ka duh hle a. Chuvang chuan hmangaihna hi thupek thar ni lovin Hmangaihna khan kha Pathian kan hmangaih chuan kan mihringpuite kan hmangaih chuan dan kan zawm thei dawn a lo ni zawk a, chu chu zawka chu min tinzawnpui zawk a, an an sawi awmzia zawk a ni tih kha umm ka sawi duh bawk a ni. Tichuan Chawlhnia Chawlhni tia Vainia Kristian ringtu tam tak tena an lo hman ve tho e Sunday ni hi e tlem sawi leh bawk ta ila tha in ka hria. Zanin chu ka sawi rei deuh hlek dawn a nih hi. Umm. I tirhkoh te thil tih bung 20 chang 7 chang 12 te Korinth thawn khatna bung 16 chang khat atanga chang li e thu te hi Sunday hmangtu ten enge ni Sunday an hmang tawh zawk e Lal Isua lo lo kal hnuah Kohhran ho ten tih nan e an hmang a Sunday hmangtu te hianin hemi hi an tan chhan thin a ni maw? Tihko te thil tih bung 7 chang 12 thu hi Awi, bung 20 chang 7 atanga chang 12 thu hi kan chhiar ange. Ni 7 ni hmasa berah chuan chhangphel turi tura ka awm kan awm khawm laiin Paula chuan a tuka kal a tum avangin an hnenah khun takin thu a hrilh a. Zanlai thlengin thu a sawi a, pindan chungnung a kan awm khawmnaah chuan khaw khawnvar tam tak a awm a, tin a hming Eutuka tlangval pakhat tukverhah chuan a thu a, a mu thu a. Tin, Paula'n thu a sawi rei tak avangin a mut, ani chuan mut chhuak a tuar ta lo va, in thawnga thumna atang chuan a tla ta a, tiin an chhar a. Nimahsela, Paula chu a chhuk a, a chungah a bawh a, a pawm a, Thlaphang chu u, a hnuk a chat lo ve, a ti a. Tin, Paula chuan chu a chho leh a, chhang chu a phel a, chaw ei a rei tak khawvar thlengin An hnenah thukhawsang a sawi a, chu mi hnuah chuan a kal ta a, tin, rawlthar chu damin an hruai thlamuan a men in thlamuang ta lo va, tiin kan hmu a. Helai tirhkohte thil tih bung 20 chang 7 atanga 12 thu hi Sunday hmangtu ten Sunday an hmang tawh zawk a, tirhkoh Paula pawh hian hei eh hemi ni Sunday ni hianin ti hianin thu a sawi a, tin, enge ni Sacrament siam nan buatsaih nan te pawn he mini hi mi an hmang ang hial te pawhin eh an an sawi nin ka hria ka hre sual a ni lo chuan chuvangin engtiang te pawh hi han chhiar hianin Sunday sertu te an mithiam ber ber te thu leh hla hi ngaihthlak hianin Bible thu nen hian han hmeh bel ta ila han chhiar en chiang ila a dik lo hle mai a chuvangin a pawi ka tia khang kha i kan i sawi duh a i kan lo ngaihtuah chian atan tichuan Korin thawn khatna bung 16 chang khat atanga chang li hi an hmang leh a hei hi kan hriat leh nge tin mi thianghlim te tan thawhlawm thu chu thu kha zawng Galatia ram a Kohhran ho pawl hnenah te thu ka pek angin nangni pawh in lo ti ve rawh u. Ni 7 ni hmasa berah chuan mi tin in malsawmna in hmuh ang zia zelin dah khawl theuh ula, ka lo kal huna thawhlawm khawn reng reng a awm loh nan tin In khawngaih thil pek chu Jerusalem khua a kalpui turin ka lo thlen hunah tu pawh a tha in ti apiang lehkha te kengin ka tir ang. Tin, ka kal ve na awm a nih phei chuan ka hnenah an kal ve ang, tiin a sawi a. Hei hi Sunday ni. E ni sarih ni hmasa ber hi an hmang tawh zawk a ni tih in e inkhawm nan hemi ni hian inkhawm nan an hmang a, hemi ni ah hian an inkhawm a, thawhlawm te an la khawm a ni tih nan an e zirtir nan sawi nan an hmang thin a. Chu chu a pawi ka ti em em a, a ni miah lo a ni a thu han chhiar reng reng hian e chuvang chuan hei hi kan lo ngaihtuah zui atan e kan lang duh a ni. Tin, Thahna ta thawh leh ni, Isua thawh lehna ni ni vang khanin Chawlhni Sabbath ni aiin hemi ni hi ser tawh zawk tur a ni tih e ang chi te a sawi te pawh an awm a. Mahse, chutiang ang chuan Bible hian min zirtir lo hrim hrim. Thlarau Thianghlim thlenna ni Pentecost ni kha a nih vangin he Sunday ni ni sarih ni hmasa ber hi chuvangin ringtuten an ser tawh zawk a ni. Khatih lai Kohhran hote khan tih te hi zirtirna awm bawkin ka hria a. Heng ting te hi ngaihtuah chian ngai tak a ni. A dik lo hle in ka hria a. Tichuan a tawpna lam atan hei Sunday hmangtu an ni emaw Sabbath chawlhni hmangtu a ni emaw Pathian ni tiin chawlhni hi an sawi fo thin a ni hian an ang pawn maw? Pathian ni tih hi Petera lehkhathawn pahnihna bung thum chang 11 20 ah khan a ni kan hmuhna kha chauh kha niin ka hria nghe nghe a. Chutah chutah chuan Lalpa Lal Isua lo kal lehna Lalpa lo kal lehna thupui a ni hrim hrim bung thum Petera lehkhathawn pahnihna bung thum kha. Chuvangin Pathian rorelna phuba lakna lo thleng tur Lalpa lo kal lehna chungchang thu a sawi naah khanin Pathian ni tih hi a hmang a. Chawlhni sawi nan hianin Bible hian vawi khat mah a hmang lo hrim hrim. Chuvangin vawinia ringtuten Sunday ni hmangtuten an ni maw, Sabbath ni hmangtuten an ni maw, Pathian ni kan ti ringawt hi Bible atanga ngaihtuah chuanin a dik lo tih hi kan hriat a thain ka hria a. Chuvangin kan keng te kha ngaihtuah chiang teh ang u a kan ti duh ni. He mi chawlhni Sabbath ni te chu a in mi tam takin Sabbath ni aia Sunday ni an lo hman zawk dan te chu an hriat ka ring tawh a, Roman Catholic atanga khatiang anga lo em chan a ni zia te kha an pang kha chu ka sawi lo mai ang. Tichuan ka thusawi tawp nan Pathian thu chhiar ila duh tawk ila tha in ka hria. Ka sawi rei tawh em ai. Philipi Bungli chang riat thu hi kan chhiar ange. A tawp berah chuan unaute u a dik apiang te, a zawm apiang te, A fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung ang chu ngaihtuah rawh u tih hi. Chuvangin helai thu hi ngaihtuah chiang ila, a dik apiang, a tha, a zahawm, a fel, a thianghlim apiang hi Zawma pawma chutiang anga nung tur chuanin Pathian thu hianin min zirtir tlat mai a. Chuvanga zanina kan thusawi khatiang chhumbung tak tak a te pawh kha i a ngaithlatute lam mi fel tak tak, mi fing tak tak ni zawk avangin in ngaihthlak thiam ka ring a. Bible te min lo keu pui zel ula tichuan khang kan thusawi te kha kan hriat thiam theih ka ring a ni. Chuvangin Zainah hian khang tling lo taka kan tih rik te kha a ngaithla-tu zawng zawngin ngun thluk zawka in lo ngaihtuah zui tan ka duh ngawih ngawih a ni. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Awle. Amen. Lam lutuk e aw. Awle, ani mutui mang tha mai le. Awle.